Covid 19 chungchang kan hre zing ta hle mai a, nikum atang tawh khan kei pawhin ka ziak nasa tawh a, tin mithiam dang te pawn kan ziak nasa a, sawrkar thuchhuah te leh eng engkim hi Covid 19 chungchang hi chu kan hre deuh vek tawhin ka hria a, a che tunah a pawimawh zual nia ka hriat te tlem azawng an sawi ka duh a, lockdown hi An ti phawt ila, nikum atang khan tih chuanin total lockdown hi ka support lo a, tawp mai ang. A chhan chu kan ram awm dan te ka ngaihtuah hianin total lockdown hi hripui tih rehna a ni lo a, kan chelh khawt lai ringawt mai a ni. A chhan chu heti hian chhut ila total prohibition kan ramah kan puang a, heti chung hian Zu a rem thei lo reng reng. Hemi zu ringawt pawh kan tih reh theih loh chuan mita kan hmuh theih loh te tak te virus hi lockdown vanga tih rem theih hi a ni reng reng lo. Hei hi chu eng nge mithiam nih pawh a ngai lo. Pakla hi sa pawn hi chu a hriat theih a. Nikum lockdown tirh te khanin dawr te kan khar vek a thil lei theih loh khawpin Kan veng vil te phenenah chuanin dawr hi hawng reng teh u hetia dawr hawn hun kan siam hianin mipui kan kal khawm leh huk a, kan inhnawh khawm leh a, awmzia awm lo tih a tha reng. Mahsela thingtlang atangin an lo kal a, kan inveng seng lo an ti a, se theih tawp a ka ngen hnu chuanin ka sawi ang khanin dawr kha nilengin an hawng ta a, mahsela Dawr kawtah khanin VLTF duty an awm a, khan dawr lut tur te pawh mihring inhlata awmin tikhan a mal malin an kal a, khan an lut a, an mamawh an lei an lo chhuak leh mai a. Khati khan harsa tak harsa lo khanin kan vengah kan la kawmna vengah chuanin kan ti thei a ni. Mahse hmun hrang hrangah chuanin kan inkhung ngawt ngawt a, mahsela kan inkhung reng thei si lo a, Mamawh nei kan ni a, mamawh bazar hunah kan chhuak khawm a, bazar ah leh khawi hmun hmun ah maw ka inhnawh khawm leh luih luih a, kha kha mipui thiam loh a ni chuang lo a, remruat tu ten rem an ruat fel loh vang ning te chu ka hria a, a chhan chu vai ram te angin mihring hi kan la bit lo a, Aizawl ah an bit deuh a ni mai a, hmun dangah phei chuan mihring hi kan la tlem a. Mizo kan la tlem te pawh kan tih kan tih hi. Chuvangin vai ram angah te chuan lo ti pawh ni se a zia. Kan ram angah chuanin total lockdown tih reng te hi thil tul lo a ni a. A chhan chu total lockdown kan tih hianin enge test te pawh hi kan tih tam a ngai a. A chang chuan total lockdown te pawh hi kar tih khat te chu kan mamawh. Kar hnih khat total lockdown kan ti anga. Khami chhung khanin contact tracing kan ti zung zung ang a, khanin hripui te pawhin tin tin emaw kan dang chat thei. Mahse chuti chung pawh chuanin hripui tih rehna a la ni chuang lo. Mahse tunah chuanin mipuia hrik a lut tih kan hre tawh a, mipuia hrik a lut tih kan hria a, chuta in lockdown ringawt kha awmzia awm tawh lo a, mass testing pawh ti mai la kan in test vek seng tawh lo a. Chu chu a nih chuanin ka inchhuah huk dawn a mi ti pawhin mi thei. Inchhuah huk loin a tih dan a awm alawm. A hma te khanin an sawi tawh a, nikumah te pawh ka ziak zing tawh a, Covid 19 a nena len cheng ho kan zir ngai tih ten chu chu nge new normal life te an tia nun dan phung thar tunah Covid appropriate behavior kan ti a. MOT lamin an thuchhuah ah leh an zirchianna te pawh miin tha taka mask a vuah chuanin an kai mang lo. Mahse, veng inleng pawh an tamna ah an kai thin tih a ni a. Mahsela, tunah kan la in lockdown zel tho a, awmzia a awm lo a. Tunah chuanin mi tam tak hi kan rum tawh in ka hria a. Ni khat lek a ram pum anga hna kan thawh loh hianin economic dinhmun hi nasa takin a nghawng ni khat lek pawh hi economic lamah mithiam ni lo mai la hei chu a sawi theih. Mithiam zawk ten eng chiah nge nghawng chu an sawi thei ang. Tin, chaw em kan la ngei lei nem, rilṭama thi kan la awm hlei nem tih ten thenkhat chuan an sawi a. Mahse rilṭama thi kan awm chuanin a rapthlak lutuk tawh. Hei hi kan hriat a ngai. In pawisa ka nei lo chuti khati tunlai kan harsa kan tih kan la tih ham ham te hian chuanin pawisa hi kan la nei tihna a ni a. Pawisa kan neih loh tak zet chuan kan ngawi hmak mai a ni. Mi min hriat pawh kan hlau, mi pun pawh kan hreh. Chuvangin pawisa kan neih loh tak tak tawh chunah chuanin a hrehawm ngawih ngawih a, kan ngawi thawk thawk mai a ni. Tunah hian hetiang dinhmuna ding hi engzat nge awm ang aw tih ka ngaihtuah a, kan ramah hianin an inzawt kual tai la a, tuman min chhang dawn lo. Tin, mi fel tak tak te pawh an awm, VLTF te pan rawh u te pawh a inti, mahse la buhfai leh tiang i pek ringawt khi ni lo. Sumdawngin sum an dawn thei lo a, dawr a enge dawr kan nghah thei lo emaw, hna kan thawh thei lo emaw chuanin a ram mipui hianin kan tuar vek mai a ni. Chu chu a pawi em em a, mahse hei tun dinhmui kan thleng tawh a, tunah hian hna thawk theih pawh hna thawh theih pawh ni sela ngai awh leh tur chuanin kan beih fe a ngai tawh a, chutih karah a damdawi hi kan la hmu chhuak si lo a ni a. Entir nan mai mai lockdown a nih lohin engtin nge i tih ang pawh an ti mai thei. Mahse ka hei tuna kal danah chuanin Aizawlah hripui hri kai an tam a, a ram pum min lockdown ringawt a. Aizawlah an lockdown laia Lunglei te leh Champhai te leh Saiha lo lockdown ve ringawt kha awmzia awm miah lo. Tin hetianga lockdown kan puan hianin sawrkar aia khauh hianin thingtlang lamah chuan VLTF thenkhat chuan dan an lo zam ve leh a. Heng hian mipui harsatna hi a siam nasa em em a, VLTF te an hah tih chu kan hria. Mahsela, kan hriat theuh angin kut inthlakna te pawh a thleng a, VLTF inluling tak tak te hi an awm ve bawk tih hi ka sawi duh a ni. Harsatna hi an siam ve nasa tih hi. Hei chu thu dik a nia. Mi tam takin VLTF tel loin chuti kha ti ti mah sela, VLTF buaithlak ni a awm chiang khawp. Hei chu kei pawn ka dik ngei pawn ka hmu. Chuvangin tuna kan kal dan hi chu a fuh lo a, a fuh lo ang ang hian mah sela kan ngawi a ni mai ang chu tih theih vak pawh a awm tawh lo. Enan Aizawl ah ni maw, khawpui ah maw hri kai a lo awm chuan veng tamna bik a awm thin. Hri hian patan ti mai ang kal dan bik a nei bik a nei ve thin. Khang lai hmun bik te kha containment zone te pawh a puan thei a, tin a aia zim deuh nih chuan micro containment zone te pawh a la puan leh theih zel a. Helai veng pakhata an tam avanga a veng dang zawng zawng tuar tir te, khaw pakhata kai an tam avanga khaw dang zawng zawng tuar tir vek te kha awmzia hi a awm lo reng reng a, chuvangin keimahni leh keimahni ka intihrehawm zel a. Tun dinhmun hi kan thleng tawh a nih hi. Hei tunah hri kai pawh a la tlem thei chuang lo. Tin, hri te pawh hi kan duh vanga kan tih theih vak pawh hi kan nei chuang lo. Kiam hun hi a awm ve mai. Chuvangina, chuvangin tunah hian kan la tlai chhel tuk lo tur ah ka ngai a. Kan tih tur chu kan hre vek tawh a. A inkai dan kan hria a, a inven dan kan hria a. Chung chu Covid appropriate behavior an ti a, hei hi kan zawm theih phawt chuan hna kan thawk thei a ni. MOT ina an zirchianna atang te pawh khan engkim hi a chiang vek a, hna hi a thawh theih em em a ni. Mahsela kan in lockdown tlat chuanin a reh a reh dawn chuang lo ti khan kan intihrehawm zel dawn niin a a lang a, tin kan hriat leh pakhat kan hriat tur pakhat pawimawh deuh mai chu pawn boruak hemi thli ta awmna velah hianin hri khi inkai chhawn a har. Tha taka mask a vuah phei chuanin kaina chance kha tlem a tlem tawh a ni, a inkai theih loh tihna ni lovin. Mahsela hemi inchhung uap boruak leng vel awm lohnaah hianin hrik a cham bang rei a. Virus boruak a cham bang rei a, kha vangin hei vang hianin inkai chhawn a awl bawk thin. Total lockdown an puang a, lock containment zone te an puang a, hmun lun laiah chuan duty an awm a, mahsela thenawm khawveng te inlen pawh te chu min dal si lo a. Hna hna thawh theih miau loh chuanin chhungte, thiante, thenawm khawveng te nate kan lut a, tah khanin hmelhriat te chu hlauh nachangin kan hre tlat lo a, hmelhriat loh te kan hlau a, mahse hmelhriat te chu an bulah mask kan phelh ngam mai. Mahse kan hmelhriat te, kan chhungte maw kha khawi hmunah nge an kal tih kan hre miah lo. Hei kan nun dan tha lo pawimawh eng nge tha lo tak pakhat chu nia, inchhungah kan han thu a, kan han ti ti a, thingpui te kan in a, tah khanin mask te kan phelh a, khatiang a nih tawh chuanin kan zinga pakhat ina a lo ve tawh chuanin inchhung uapah chuanin inkaichhawn awl em em bawk a, tin a vei te bula kan awm rei leh rei leh rei lo a zir hi ni ve a, entirnan mai mai pawn boruak Thawlengah chuanin Covid 19 vei nen hian reilote inbe ngah ila tah khanin kaina chance kha a tlem a ni. A en chu taksa virus a lut tlem dawn. Mahse inchhung uap a boruak tlemna a rei deuh kan tih tih chuanin inkaichhawn kha awl bik em em tawh a. Chuvangin inchhungah pawh kan sawi thin chu Tukverh te hawn dar tur hemi boruak che vel awm rawh se. Hei hi a vei tan te pawn a pawimawh. A vei te pawh hian boruak thianghlim tiang boruak che vel hi an mamawh a. Tin, nei damdawi te pawh an sawi lar a, Remdesivir te an tia, Hydroxychloroquine te an tia, tin Burma lamah tlangsam a tha te an ti a, tin hmanni lawkah pawh uithinthang te a tha an ti a. Heng zawng zawng hian Covid 19 hrik hi a ti hlum thei chuang lo a, tin a damdawi tak tak hi a la awm chuang lo a, vaccine te kan la a, mahse vaccine pawn min veng vek chuang lo, vaccine vaccine hian zah zah min veng chuang lo, chuvangin a a pawimawh ber chu kan taksa veng him tu khawl tih chak hi a ni. Taksa veng him tu khawl tih chak chungchang chu ka lo siam tawh a. Engtin nge kan tih chak ang tih vel chu video ka lo siam tawh a, ka kha a duh tan chuan a en let thei a. Bawkkhupa mut te, tin breathing exercise te pawh kha pawimawh a. Tin, kan lo vei palh a nih pawn taksa vei him tu khawl tih chak te kha pawimawh tho. Kan lo vei palh a, thaw te ha nih chuanin bawkkhupa mut te, breathing exercise, deep breathing exercise tih te kha pawimawh em em mai a. Chuvang chuan tuna kan mamawh chu mitin kan fimkhur a ngai a, hei chu thil chiang sa a ni a. Aiawh chu thu kan awih loh chuanin hei tun dinhmunah chuan hri kai an pung deuh a, kan in lockdown leh a, hri kai an tlem deuh a, kan thlah dul leh a, chuan tiang chu merry go round, merry go round ang deuh tiang kan kual kan kual mai a. Awmze nei lo hianin chuan chu hetiang hian kan la kal leh zel hmel a, chuvangin taksa veng him tu khawl tih chak tan te kha video te ka lo thlir nawn ula, hei a pawimawh em em mai a ni. Student in kan lo ve nih pawn nichata kan sawi deep breathing exercise te tiang te kha pawimawh leh a, an chu A ti dam thei damdawi hi a la awm tak tak chuang lo. Ui thin thin thang, ui thin thang te, tlangsam te pawh hianin hemi a symptom lang chhuak te pawh a ti zia awm ve thei ang. A hrit that thei hi chu a la awm lo a ni. Chuan hna kan thawk dawn a nih chuan Covid appropriate behavior hei chu kan hre vek tawh a, sawi tam ngai lovin hemi kan la hre lo a nih chuanin a hahthlak hle tin a ni mai. Nge tuar awm reng pawh kan ni tina ni mai. Mi ramah te chuanin a huhoin inkhel te pawh an en tawh, hna te pawh an thawk vek tawh. Mahse a tinge Mizoram zim te ah hian kan thawh ve thei tlat loh hei hi ram kan re thei bawk si a, kan economic dinhmun a chhe bawk si a. Chuta kar kan la in lockdown leh hi chu kan chan hi a chhe em em mai a, kan hma lam hun pawh hi a eng vak lo a ni. Chuvangin hei aia chhe leh zual kan thlen hma hianin lockdown hi hlih a, a tul dan anga kalpui hi a ngai tawh a ni. Hei hi a ngai tak zet tawh a ni. A ni loh chuanin lockdown ringawt hi. Hripui tih rehna a ni lo a, lockdown hi hripui tih chelh khawtlaina mai a ni tih hi kan hriat a ngai hle a ni.